Chibai ule tun kan video chu Jun ni som sang ni som ni pakhat atanga ni som ni panga inkar chunga the niar ab tuya opatanga akeu a thlo chu thlenga video kan nei ang te le thalak kan lak thei ang te ronti lan na hunatan kan mangdona I ka channel te Minlo subscribe saka ka video te Minlo like sak turin in khongai na kan ngen masa ani Jun ni som zingkar khwa aduaya thalak po hara wangvat an oma thosi phei chu tam takan ni tha lak eng emo thalak nuin ka ho khonga hian savabu ka hua aram to mo ka thiam se atui alo lo oma ka en chianga tunang tlai to chuan thlen niar ani ka ringa document thatak kanei done ti in phur takin ka ho a ho khonga te chuan sava eng mo tha te ka la ho boka Jun ni som pali tu kani a the nia an lo keu ta ban ku tem an la no viau mai anu in a opa a pa pon a op thoka a pa te hi an lo boi thin khop maya to te an jon saka ai ti ran tu ma ni ma sera an la no viau ni tur ni na chang an la setlat lo ban mu nom te reng em ni som paruk a ka kalle chuan to an do in bar mol to a apa in an opa anu in to aron zonga apa thok choka anu in to bara chuan anu hian a op zui ve le a chuanin apa in cho ron zong ve le a anu thok choka apa in cho abara a op zui ve le a chuanin nilengin hun an hmang tura ka ngaya tiang chuan ka ti buai ka lovang hian singkar bak hi chu ka ngai lem lo ani tilai taka hi chuan so an han in pezo hi nge ni an ek nge ni an ei zo thina pui te hian ka fe chiang lo wa sa chiang chuan comment lama khan lo sei sak thei ula alo mum ngotang ni som ni alo nia puar sinen kan zuk in zui thlave le a tripod ka king lova steel ringot tin ka la a kei chuan puar se ro video te po ala a thalak ang kan la a chu pelai takero hi a thim deuh awang te le ka giar te a that tok lovangin la khar ka ti le a chuti rual chuan puar si te na poimo tak thok an ni a eye care center thok an ni a boi chunga Nungchate ta na anin pek na ro pui ka ti a ka fak lo thei lawa chu thian te ma ni se kan zeptel ramani ni som ni pakhat ani a niwinna wa sinen kan kal chau nangin an tho chua hun hi ka siat thiam lo wang hian lak fu lo kan lawa kan le zuai ni a zingkar ani a tikin po hi wen chu apui hian a reng deuh nge mani apa hi agur buai le a apa hi hian cho hi azonga ambara hian agur kwal sak zakani a buai le ani apa hi lian to he in ka sia an tho chu hum tu ro ka chu thiam vak lova listen ti paru ti borvel hi kan ring china
ka ring dik angemaw Nungchate hi mihring te ta hian an lo pawimawh em a mi thiamte thusoi te tam tak ngai thlak tur hriat tur a awm a kan tel lovin khuvela an awm thei laiin an ni tel lo erawh chuan khuvela hian mihring te hi kan dam khaw chhuak zo lovang tih thu te hi mi thiamte soidan te ani a chuwangin a humhalh na kawngah hian hma kan sawn zel hi a pawimawh hle ani ni som hnih paruk kha an thawh chu hun tura ka rin lok dan kha ani a ni ma sela ni som hnih panga tu ka tu thon ei lai verin ka ril ruah a lo awm thuta ti chuan ram lam pan chuan ka in khal chuak le ta a an lo thawh chuak a hlau tawh khup mai a hmun kan thlenga an lo la thlawk chuak em lova ni ma sela an lo lian tawh khawp mai a camera te ka phawrh sok a video te kan la a thalak te pawh kan la a an thawh chuah mai lo wang khan a bula sava local thla kan lak chung vel kha niin ka hria an lo thlawk chuak to dei mai a pahnih kha chuan a pakhat zawk pawh kha mumal taka an video kha ka nei ta chiah lawa a pawih ka ti khawp mai a ka ui khawp mai a nima sela har satna boina engma tawk lova him tak ka an thlawk chuak thei erawh ka lawma ka hlim hle ani a taw berah chuan he video ka siam than hi tawi te in kan soi ve le lawk ange pathianin nungchate hi duh taka a siam te an ni avangin a tin na tu ni lo turin mitin min tlan la ila changthar lo awm zel tur te tan ram nuam siam zel ang u cái video mình like saka cái channel mình subscribe saka share te comment te mình ti sak ve zel turin in mi troi om na kan ngen ani